Lalnunpui awm dan mak bung ngana ziaktu Hriatpuia Pachuau. Mak chu tih hmel tulh tulh mai. Nizanah chuan thleng ka sil zuah khan ka chau deuh a, ka mu daih alawm tiin min chhang a. Kei pawh chuan a mak ka ti ve ta khawp mai. Ka patean a sawi ang khan a dam lai thla lek hi a lo ni lo maw ka ti rum rum tawh mai. Engmah sawi zawm tawh loh chuan kan sport na tur lam kan pan ho va, volleyball a bul tanin mipa lam kan chak a, hmeichhe lam chu nunpui bak lak tlak vak an awm loh vangin an chak zo ta lo thung. A la hma deuh vangin hundred meter race kan ti a, hmeichhe lamah nunpui chu pakhatna a ni leh ta. Mipa in kan han ti ve leh a, keipawh pakhatna ka ni ve leh hlauh mai. Chumi hnuah chuan item dang dang ti lehin tiffin kan ei leh a. Lalnunpui chuan tiffin kan ei na nizana ka hmuh dan chu min rawn zawt leh ta. Ka hmuh dan engkim ka sawi chuan mak chu a tih hmel khawp mai. Damlai thla te hi i nei ni lo maw ka tih chuan a nui huk mai a, a ni maithei a ni tih zawngin min chhang a. I hmuh leh hunah chuan i lo hau hrep dawn nia a ti fiam thu zui bawk. A ni tel mai chuan ka hmu tha tulh tulh mai a, ani lah hian min biak dan tawk a thiam a, mahse amah tak nge nia a dam lai thla tih pawh hriat loh ka hmu fo erawh chu ka duh lo hle mai thung. Tiffin kan ei zuah chuan inhrui pawh kan ti leh ta. Mipa leh hmeichhia kan chak ve ve a, item dang dang pawh kan ti leh a, sport chu kan hmang nuam khawp mai. Tlai lamah chuan kan class hovin nunpuite in lamah kan leng kawi a, rampam te kan chhum a, kan hlim tlang dar dar khawp mai le. Inti changtupa tak hian ka thu cham vel lat mai a, hmeichhe ho pawh chuan min en duh khawpin ka hria, kan haw leh ta sang sang mai. In kan thlen chuan khua chu a thim ruih tawh mai. Ka pute chuan ka kalna min lo zawt a, ka tih zawng zawng chu dik takin ka chhang a, min lo ngaihtuah viau a ni awm e. Zanah chuan chhuak tawh lovin ka muhil ve ta daih a, biakte hna ring lutuk chuan min ti harh a, a lu chu ka siam rem sak vat bawk. Zung tura tho chhuakin ka zun zuah chuan tui ka in a, chutih lai chuan hmeichhe zai rat rat thawm ka hre ta, ka ngaithla chiang a, Pawn lama kan kawt ko vel ami niin ka hria, sana ka en chuan zinglam dar hnih bawr vel a lo ni tawh a ni. Tun ang hunah tunge mawni leh tiin kawngkhar hawngin ka han en a, Lalnunpui chuan mi lo nuih var var mai. A dam lai thla bawk maw tiin kawngka chu khar leh mai ka tum a, mahse ka hming nge mi rawn kovin mi rawn hui a, a tlai tawh nen i hlau lo mi tiin ka han chho va. Ka ngai chein ka hria tiin mi lo nuih var var mai. I dam lai thla kha maw ka ti dawn che lawm tiin a bulah chuan ka han thu a, a pangti chu ka dek a, lumna chu nei tlat mai. Hei chu a thla ni lo ni mahna le. Min en vang vang mai a, ka biang tawn tawnah min dawm a, mi rawn fawp vawng vawng mai. Mak ka tiin ka hrilh chu a hai kher mai a, chhan letna chang pawh ka hre lo va, min nuih leh var varin ka haw tawng e tiin a tho thawt mai a, a kal ta vang vang mai, vawi khat pawh a rawn leh hawi lo a ni. Hlim ru veng vengin kei pawh inchhung lamah ka lut a, kawngka ka kal tha a, ka va mu leh ta a ni. Ka mutthilh leh chuan mumang mak deuh mai ka lo nei a, lengkir sang takah hian bungzung thlar hi a lo invet hnawk teuh mai a, chutah chuan kei leh nunpui chu kan lo awm dun a, kan lo hlim khawp mai. Hmeichhe au vak vak thawm ka hriat chuan ka sir lam chu ka va en a, Lalnunpui bawk chu school uniform nen lengkirah chuan a lo tang a, bungzung pakhatah chuan inham tang tawk tawkin min pui rawh u tiin a lo au a. Ka bula awm hmeichhia chuan ka biangah chuan min rawn fawp a, ngaihsak suh a lem a nih khu tiin min fawp a, chutah ka hmingpum nge min kovin min pui ta che tiin meng ang takin a rawn au leh ta, ka harh chhuak zuk mai a, khua chu a lo var uar tawh mai. Ka mumang teh hrep chu mak ka tiin ka ngui nghiai thei hial a ni. Vawiin lam chu kan sport closing function kan hmang dawn a, kan phur tlang khawp mai. Nizan lama ka mumanga thil thleng te ngaihtuah chhuakin kei pawh ka hlim leh veng veng tawh. School naupang kan tam lo vangin school hall ah hun kan hmang a, item hrang hrang tiin kan zai a, kei pawh ka lam nasa ve khawp mai. Kan class atangin nunpui chu a solo a, Lady Antebellum hla Never Alone tih chu sa a thiam ka ti ngang mai. Midang ho pawh chuan thiam an ti ni ang. Kut chu kan beng thap thap mai hlawm. Chumi ni chu hlim takin kan hmang a tih theih a, tlai lam a lo nih chuan ban zai kan rel ta. Ni thum chhung chuan hmelhriat leh thian te pawh ka nei ve ta nual mai. Thursday leh Friday chu chawlh min pe a. Kar thar atang chuan zirna lamah kan concentrate tawh dawn tih an sawi bawk. Kan chawlh chhung chuan ka pu te puiin hun ka hmang a, thingphurin ka nutei leh ka pate te nen chawlh hun chu kan hmang a ni ber mai. Sunday rawn nih chuan inkhawm turin kan insiam a, school a ka thiante ho pawh ka hmu chak tawh hlawm khawp mai a, biakin ka thlen chuan nunpui te ho pawh an lo thleng tawh, mahse min hre ngai lo ang maiin a awm leh tlat tawh mai a. He nu mize mak lutuk hi ka hrethiam lo, a changin damlai thla nei ang mai hian ka ngai a, a chang leh ka thian tha tak ang a ni a, a chang lahin ka bialnu ang maiin a khawsa a, ramhuai ang hian a rawn lan chang la anga he a ze mak phenah hian thil eng emaw tak chu awm ka ring a, inkhawm banah pawh chuan min hmu loh ang maia awm avangin ka ngaihsak zui vak duh ta bik lo va, Biakte nen in lam panin kan haw ta a ni. Chawhnu lam chu ka inkhawm peih loh vangin ka leng kual vel mai mai a, inkhawm van dawnah chuan ka haw leh daih thung. In ka thlen chuan ka nu leh pa te chu ka pute ten an lo bia a, ka thlen takah chuan ka pu in hei a rawn thleng e tiin phone min pe a, zawhna pawh an ngah khawp mai. Ka inbiak zawh hnuah chuan Biakte chuan tlai lengah min rawn sawm laiin mut ka duh avangin ka mu ta thung. Zanriah ei hunah chuan min rawn kai tho va, zanriah kan ei khamah chuan ka pu te nen T_V kan en mai mai a, dar kua rik hnuah chuan min mut sanin keimah chauh chuan T_V chu ka en ta a ni. Van Helsing movie ka duh ber mai, star movies a an pek chu ka nghak chhuak a, hmuhnawm ti taka ka en dauh dauh lai chuan tukverh chu a rawn ri rek rek mai le. Ka va en chuan Nunpui chuan min lo bih reng mai a, He nu awm dan maksak lutuk hi chu tiin ka chhuak a, min lo bihna tukverh chu pawn lam atangin ka va en a, mahse a mak lutuk, tumah reng reng chu an lo awm hauh lo a nih chu. A rang takin inchhungah ka tlan lut a, tukverh lam bawk chu ka en leh ta. Mahse, a ngai teh chuan min lo la bih reng mai si a, chutah zet chuan ka thau ah min man ta deuh. A rang taka kawngka kalin TV ka off a, khum lam chu ka pan san vang vang mai. Mi rawn bihna lam chu ka en ngam tawh lo hrim hrim a ni. Puan chuan ka inkhuh hlun mai a, Biakte chu ka si chat mai bawk. Engtik lai nge ka mutthilh ka hre lo va, mi rawn sawitu an awm avang chuan ka harh zawk mai a. Ka han men chuan khumah reng reng chuan ka lo mu tawh hauh lo va, thingkung sang takah ka lo awm a. Nunpui mal chungah chuan ka lu nghatin ka lo mu nih chu. Mak ti taka ka en reng lai chuan i mu tui hle mai tiin min lo nuih var var mai. Khawiah nge kan awm tia ka zawh chuan ramhnuai chu a ni chiang mai a tiin min nuih leh var var thin a. Hei hi ka mumang a ni ngat mai tiin ka insik a, mahse na chu ka hre thei tho mai nia. Ti rawh, i kal tawh ang tih min chhuk san ta mai a, ka chhuk ve hnuah chuan ka in en a, uniform chu ka lo ha reng tawh chu a lo ni. Enge thil awmzia hi tiin ka zui a, reilo te ah chuan kan school campus ah kan chhuak hlawl mai nih chu. Lunch break chu a lo zo chiah chu a lo ni. Dar a rawn ri a, class lam panin kan lut ta nghal a, ka thil tawn mek chu ka ngaihtuah ngial pawhin ka hrethiam hauh lo va, tukin lamah engtin nge ka awm a, Chaw ka ei em tih leh school kal tura kan insiam awm reng reng chu ka hre tawh hauh lo mai nih chu. School kan banga nunpui chu ka awm dan mak tak mai chu ka zawt a, ani lah chuan i chaw ei laiin ka rawn sawm che kha a, school ah pawh kan kal dun alawm a ti mai si a, kei hi ka chiang lo zawk nge niang tih te ka ngaihtuah ta rum rum mai. In ka va thleng a engkim mai chu a ngai teh vekin a lo awm a. Danglam engmah ka hmu lo va, ka chhungte ah pawh chuan danglam reng reng a awm lo va, mak ka tih tih hian a sawi fiah phak lo a ni ber e. Zan lamah pawh chuan ka zingkar tih bo dan ngawt chu ka ngaihtuah a, ka thu ve kar mai a ni. Mut ka tum vel lai takin kan kawmchar lama thawm ri dawp dawp rawn chhuak chu ka hre leh ta. Ka pate nen chuan tlan chhuak nghalin kan va fi a, hmeichhe pakhat hi a letling zawngin a lo insawh leh dawp dawp mai. Ka pate chuan a bawh thuai mai a, man ta, chu veleh min rawn pui ve rawh le tiin ka va bawh ve ta nghal a, a chak phian mai. Min kanpui leh ur ur thin a, mahse kan thlah duh miau loh vang chuan a tawpah chuan a zawi ta hnawk mai a. Ka pate chuan thlah tawh tura min tiin kan han en chiang chu Lalnunpuii chu a lo ni reng mai le. Inah kan luhpui a, a kun reng mai lehnghal, a zak ve deuh te pawh ni mai thei e. Ka pate chuan, Nunpui, zahna tur a awm lo a nia, tuma bulah kan sawi hauh lo vang, hei Tharte hian va thlah che rawh se. Ruah sur dawn lehnghal a, nihliap kha keng ula aw tiin min pe sawk sawk mai bawk. Engmah sawi loh chuan kan chhuak a, nihliap chu kein kengin ka zawn a, kan kal mawp mawp mai. Engmah sawi tur ka hriat loh vangin eng nge ka sawi ang aw tia ka ngaihtuah lai chuan ka nihliap ken chuan a lu chu a dek reng tih ka hriat avangin ka keng sang ta deuh a. Dawr thlen hma kawngkawi thim lai kan thlen dawnah chuan nihliap bawk chu rawn tawng leh ta, ka keng sang leh a. Kawi thim lai kan thlen leh meuh chuan ka thei tawp a sanga ka ban chung pawn nunpui chu a sang tawh lutuk a, mak ti takin ka chho en ve mai a. A ban leh ke te, a taksa engkim mai chu a sei em em vek mai a, ka en reng mai a, min chhuk en duh mai chu ka hlau ta thut mai le. Tichuan, kan in lam pan chuan ka tlansan ta vang vang mai ni. Ani lah chuan min la rawn zui ve zel leh nghal. Pawnah chuan ka pate chu lo ding hlauh mai a, ka pate a lan chin chu a let leh ta hnu hnu mai ni. He nu awm dan mak deuh mai hi ka hrethiam lo va, mihring nge nih ramhuai tih pawh ka hrethiam tawh lo va. Ka thil hmuh vel te chu ka pate bulah ka sawi a, A mak a ti ve khawp mai. Ka pu meuh pawhin tun hma zawng pawhin hetiang mi hi an awm ka la hre ngai lo hrim hrim a ti ve hial a ni. Hemi hnu tang hi chuan nunpui chu ka hlau zual a, min hnai tum chang pawhin ka hel hram hram thin. A hrethiam ve ni ngei ang. Ani pawhin min hnaih lui tum ta lem lo va, first term exam hnai chho bawk nen ka zir nasa ve khawp mai. Hun a liam a, ka zirnaah chuan rilru chu ka pe zual sauh va, exam kan neih hun a rawn then pawh chuan ka chhang tha ve viau chuan ka inhria. Zirna lam ringawt ka rilruah ka dah tak hnuah chuan thil danglam engmah ka tawng ta lem lo. Exam pawh kar lovah kan zo va, exam kan zawh zanah chuan Biakte nen Remate inah kan va leng a, ani pawh kan inhmu khat bawk a, a lo phul ve hlut mai. Eng eng emaw sawiin kan tih tih a, kan tui ta phian a ni mahna, dar sawma rik chuan kan haw ve ta chauh va, in lam pan chuan kan tih tih phei ve mawlh mawlh mai. In thlen hma deuha street light hnuaiah chuan hmeichhe pakhat hi a lo thu a, Tirawh, meizial zu lawk ang tiin chu nu thutna lam chu kan han pan a, nunpui ang riau ka hriat avang chuan ka au va, min chhang miah lo thung. Biakte chuan, U nunpui dam lai thla ni le a ni leh ang e tiin a nui vur vur mai a, kei chuan a darah chuan han dawmin engati ngei thut reng a kan ti a, chutah a rawn hawi chhuak zet chuan min va han ti phu nasa teh reng em. Chu nu, Lalnunpui maw kan tih nu chuan hmai reng reng a lo nei lo va, a kaw rawng vek mai nih chu. Au tuar tuarin kan in lam pan chuan kan tlan a, chu hmai nei lo ila chuan min la rawn nuih uar uar zui. In kan thlen chuan ka pate chu kan hrilh ta vek a, an va en chuan engmah an hmuh loh thu an sawi thung. Kan thil hmuh chu mak kan tih zia mut pah chuan kan sawi dun mawlh mawlh mai a, zan lai nih thleng chuan kan titi char char mai a ni. A tuk zingah chuan kan thil hmuh chuan khua chu a deng chhuak ta maw tih mai turin mite chuan min zawt sup sup mai a, zan lama kan au thawm kha a ring ve em bawk a, min an hria chu a awm viau tho mai. Kar khat chhung zet kan thil hmuhna hmun chu inla huaisen tak tak ten an fiah thin laiin engmah tawn chu an nei ve lem lo va. School kan luh leh ni ah chuan result an puang a, first division ah ka pass ve hlauh mai bawk. Nunpui erawh school a rawn kal lo va, a ti tha vak lo tih erawh ka hria. Tlai lama school kan ban hnuah chuan ka chhungte result hrilh hlan nghak hlel takin ka haw a, ka pheichhe pawh a zang vah vah khawp mai. In ka thlen chuan ka pi leh pu te ka hmuh thuai a, min lo lawmpui ve khawp mai a, ka nu leh pa te ka phone a, ka u pawh chuan maka tiin min lawmpui ve viau mai bawk. Remchang hmasa bera an rawn zin tur thu min hrilhin kan inbiakna kan ti tawp a, ka pass lawm nan ka patea'n sa min lei sak a, Ka nei hnem tlang viau chuan ka hria a ni. A tukah pawh chuan school kan kal leh a, Nunpui chu a la rawn kal lo cheu mai. Kan class ho chu Nunpui te in lamah leng kawi turin kan teacher ten min cha. School ban hnuah chuan intiam rualin kan class ho chu kan leng kawi ta. An in chu a lo reh em em a, In awm em? tiin kan han au lauh lauh a, room atangin Nunpui nu chu a rawn chhuak a, Enge ni ta? a rawn ti var mai. Nunpui hi enge chanchin school ah rawn kal ngai si lo a kan tih chuan a dam lo va, saw a harh lai tak a ni e, va en rawh u tiin room lam chu min kawh hmuh bawk. Room ah chuan lut thuaiin min lo nuih var var mai a, a lo dang bal mai lehnghal. Ka khawngaih reuh tak tak a ni. A natna ber an hriat loh vangin naktuk lamah hian hmunpui lam an pan tur thu te an sawi a. School kal ve chu a chak viau thu a sawi bawk. A nu chu rawn lut a, a tirah kha chuan a khua sik a, tlang hri leng pangngai mai mai nih kan ring a, mahse hei a daih rei ta phian si a, hmunpui lam kan panpui dawn a nih hi. In zirtirtute hnenah min lo sawi sak dawn nia tiin a sawi a, eng eng emaw kan sawi leh hnuah chuan haw zai kan rel ve ta a ni. Zanriai khamah chuan dawrah kuhva lei turin ka patea'n min tir a, hmanhmawh lo tak chuan meizu pahin ka kal a. Dawr thlen hma deuhah chuan min tawk zawng hian nunpui chu a rawn kal ta, min lo nuih var var mai. Ehe, i dam tawh mi? Engati nge tun ang hunah te i rawn chhuah a? ka lo ti hlut mai a, ani chuan min rawn kan a, ka dam vek tawh tiin min nuih var var mai. Naktukah pawh school i rawn kal thei tawh dawn a ni maw tiin ka lo nuih let ve a, a lu chu a bu nghauh nghauh mai. Eng ei tih dawn reng reng tiin ka be leh vat a, engmah tih tur pawh ka nei lo, ka hmu chak deuh che a tiin zahzum hmel deuh chuan min en a, ka lawm ro veng veng mai. Dawrah hian thil ka lei lawk ang a, mi lo nghak rawh tiin ka va tlan phei thuai a, ka va let leh pawh chuan mi lo la nghak reng mai. Kan in lam panin kan kal dun a, eng eng emaw sawiin kan titi phei niap niap mai bawk. Kawngkawi thim lai kan thlen chuan hetah hian thu lawk ila ti a, Ngawi rawh, ka patean min tir si a, kuhva hi ka dah zet loh chuan bakah kan inah pawh rawn kal ve mai la ka tih zawm zat bawk. Ani chuan ka zak alawm, va dah la, in kawm chhakah ka lo nghak ang che a ti a, kan phei a, kan inpengah chuan a ding a, tah chuan min lo nghah tur thu a sawi ta bawk. Hmanhmawh tak chuan ka chhuk a, kuhva chu ka zuk dah a, thil pawimawh deuh tih loh tur ka neih chhuan lamin ka chhuak leh ta nghal a. A awmna ka han thlen chuan tumah reng reng chu an lo awm leh tawh lo va, ka au va, min chhangtu chu an awm lo va, a va han mawl reuh e aw tiin ka luhsan leh ta a ni. Ka lehkha zir tur vel ka buaipui lai takin ka classmate te ho an rawn lut a, eng nge ni ta tiin ka lo chhawn a, Lalnunpui kha zual deuh an ti a, zanin hian kalpui an tum a, kan va thlah ve dawn amawni kan ti a an tih chuan mak ka ti kher mai le. Nichin lawka ka hmuh kha damlai thla bawk maw ni dawn ti rilru chung chuan kawrlum chu ka ha sawk sawk a, kan chhuak ta a ni. An in kan va thlen chuan mi chu an lo awm nual tawh bawk nen hmuh pawh kan hmu ve ta lo va, ka beng bulah hian Nunpui aw chuan ka ngai ngawt ang che min tih ri chu ka hria, ka hnung lam chu hawiin ka thiante ho bak tumah ka hmu ve lem lo thung. An liam thleng chuan kan awm ve reng mai a, chumi hnuah chuan kan ṭin dar ta hlawm, kan veng lama haw tur an awm nual avangin kan haw tlang vek thei a. Ka ngaihtuahna kal bing lutuk tur pawh zia ta deuh e. In ka thlen chuan ka pu chuan thil awmzia chu min lo zawt luam mai. Ka hrilhfiah hnuah chuan ka zirlai te chu ka bih ve leh ta a ni. Zirlai pawh chu ka zir tui thei tak tak lo va, Lalnunpui aw kha ka bengah hian a cham reng mai a. Kha nu kha ka ngaizawng hman tak tak amawni ka ti ta hial mai. Tu dang ang lo takin ka lung chu a leng em em a, nunpui chu ka ngai ngawih ngawih ka ti mai. Ka awm dan chu ka hrethiam lo va, ka tho hma bawk a tiin nunpui te in lam pan chuan ka kal mai mai a, tu vak mah chu an la tho chhuak lo bawk a, a reh ruih mai bawk. Khawlai ui lo tla leh mihring ka tawk leh zauh thin tih lo chu thawm dang siamtu vak an awm lo va, nunpui te in ka va hmuh chuan in kawtah pangpar tui a lo pe mek a. Mak ti tak hian ka meng kawk kawk tawh mai, ka mit chu ka nuai nawk nawk mai a, ka thil hmuh chu ka en nawn leh thin a, mahse a la awm reng mai si. Ka va hnaih chilh thuai a, nizanah khan i damlo kha an kalpui si che a ka tih chuan phu zawk tih hriat takin a rawn hawi phei thuai a, awi min ti phu nasa lutuk, nizan khan ka tha leh a, ka natna hi enkawl tam chi ni hleinem, chhuah chang nei a ni a. School pawh ka rawn kal ve tawh lo vang a ti ta mai a nih chu. Mak ka tihna chu a zual tulh tulh mai. Engmawi sawi awmzia ka ti leh nghal a, ani chuan a lo lut rawh, thingpui kan in dawn nia tiin a lut zui a, ka lut ve nghal mai bawk. Thingpui kan in lai chuan heti hian min hrilh ta, Ka nu hi Myanmar a mi nih tih hria em? tiin thutak hmel fe mai chu min zawt a, hre miah lo, mahse a aw phawi danglam leh zauh thin hi chu ka hre thin ka tih chuan a bu nghat mai a. Ni e, ka pa hi chu Mizo dik tak a ni a, a tih lai chuan Bawihi tih thawm avangin kan hawi rual thawt mai. Inchung lam chu nih hmel viau mai a, ka han chho lawk ang e tiin a tlan chho va. Thingpui ka inzawn hnuah pawh chuan a rawn chhuk ta mai lo va, haw tuma ka din uai lai chuan a rawn chhuk a, I haw tawh dawn em ni? a rawn ti leh ang lawi a, Aw, school kal ka ngai si a ka ti a. Ni e, va haw rawh, i tlai ange tiin a chho zui leh nghal a, eng emaw awmzia hi le ti rilru nauh nauh chung chuan ka haw leh ta a ni. In ka va thlen chuan chaw ei chu an lo peih tep tawh, ka nutei chuan zing zingah khawngaih lehna min lo ti a. Ka tei harh ve mai mai tiin room ah ka lut a, ka towel nen bathroom lam panin ka lut a, tui pawh chuan ka inleih nghal phar phar mai, ka zia deuh huaiin ka inhria, ka inbual zawhah chuan tukthuan chu an lo peih diam tawh mai, inthlak sawk sawkin ka va kil ve a, ka eikham ah chuan insiam zung zungin school lam pan chuan ka kal ta nghal a ni. Nunpui chu vawi khat tal tih tihpui leh ka tum a, school banah chuan a sawi zawh hman loh ngaithla leh turin ka leng leh ang tiin rilru chu ka siam fel ve bawk. School chu kan bang har ka ti khawp mai a, ka rilruah chuan zirlai lam reng reng chu a lang thei bawk si lo. A tawp a tawpah chuan kan bang ve ta hram a, Nunpui te in lam pan chuan ka kal ding ngar ngar mai. An in ka va thlen chuan pawn lamah ta line a lo inkalh thap mai le. Mak ka ti viau tawh mai. Kan class a mi Ruata chuan, Eng nge ni ta, he lam chu i thlir dauh dauh a tih min rawn zawt a. Siami chuan, Aw, i lungleng der a ni maw? tih min nuih var var hlawm mai. Khawnge an kal a tiin ka zawt ve ta ringawt mai a, mak min tih hmel deuh chuan nizanah damdawiinah an kal kha tiin Ruata chuan min en ho mai. An rawn haw leh tawh alawm ka tih chuan awi loh hmel deuh mai hian Ruata bawk chuan awi awm loh lo a nih chu, tukin khan ka paina call a, damdawiin an thleng fel a, an lo admit chiah tiin a sawi ta mai a, mak ka ti ta tulh tulh mai le. Keimah hi ka chiang ta lo mawni chu aw ka ti rum rum tawh. Engmah pawh sawi tawh lem lo chuan kan in lam chu ka pan ta vang vang mai ni. In ka thleng a kei hi ka dik lo mawni dawn aw ka ti rilru rum rum tawh mai a. Ka taksa hi a chau deuh a ni mahna tiin ka inthlak sawk sawk a, mut zai ka rel ta a ni. Ka hmuh che tih nunpui chuan min nuih var var mai a, kan school hnungah chuan ka lo awm reng mai. Enge heta i tih? I dam lo a ni lawm ni? tiin ka lo zawt let a, kha te chu a rei tawh em kha, enge tinge min zawh ziah? a ti a, chhunzawm zel tur.